Pathian thu ngaithla ang u. Lalpa chu ka lungpui leh ka kulhpui leh mi chhan himtu a ni. Ka Pathian ka lungpui nghet tak a ni. Amah chuan rinna ka nghat ang, ka phaw leh ka chhandamna ki leh ka kulh bing sang a ni, tih a ni. Pathian hmaah punin tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hei kumin kum tawp lam kan lo thleng ta a, tu che, vawiina kan hun te kutah kan kawl tir a che, Isua hmingin kan dil e. Amen. Kohhran thupuan ngaithlang u. Awle, tunkar chhung in kan hna hrang hrang te kan thawh hnuah hei Kohhran ho ten inhmuhkhawmna Zoom kaltlangin kan hmang thei zel a, Pathian venna leh hruaina Kohhran ten kan chang a, Pathian hnenah lawmthu kan va nasa hle a ni. Vawiin inkhawm rawn chhimtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin kan inkhawm program hi min hruaitu hi Pastor Zoramsanga a ni a, tantu hi Tlangval Lalfakzuala Upa Bial hnihna, thuhriltu hi Rev. R. Lalthapuia Champhai Kahrawt, Upa Bial khatna leh Upa Bial hnih ten hla min hruaisak dawn a ni. Mathaia bunga chang thum atangin chang ve thleng ni se rilru a retheite chu an eng a thawl e. Vanram an ta a ni si a, lungngaite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a, thuhnuai rawlhte chu an eng a thawl e, lei hi an la ro chung dawn si a, felna a rilṭama tui halte chu an eng a thawl e, an la tlai dawn si a, mi khawngaih thei takte chu an eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a, thinlunga thianghlimte chu an eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a, tih thleng hi kan Bible chang chhiar theih tawk ni se. Pathian hmai lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, Lalpa nangman vawiinah hun tha min pe a keini Pune Mizo Kristian te inkhawmna hun tha tak inhmuhkhawmna hun min siam leh vangin hnenah lawmthu kan hria che. Nang inkar tluanin kan hnathawhna hmunah te hmun hrang hrangah kan awmna hmunah te mi venga mi awmpui a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a. Ringlo mite lakah kan khawsak danah te, kan chezia leh kan nungchang ten nangmah hmel a tih lan theih nan kan thinlungah nang inthu sawi ang che. Kan inkhawm tur atangin a tawp thlengin min hruai leh la, zan kan hma hun leh zel tur te kutah kawl tir chungin chung thil chu i Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Amen. Tunah chuan Pathian chawimawi nan hla kan sang a, kan hla hruaitute i sawm ang u. Tunah chuan kan thuhriltu kan sawm dawn tawh ang a, kan ngaihthlak tawh angin vawiina kan thuhriltu tur Reverend Pastor Lalthapuia, R Lalthapuia hi Champhai Karot Pastor bial enkawltu vawngtu a ni a. Vawiin lamah hian rawngbawlna lamah an ni pawn program an lo nei a, chuvangin ka rawn nang hman a nih chuan ka rawn tel ang a, amaherawhchu ka rawn tel thei lo nih pawn min lo hriatthiam mai a ngai dawn nia a rawn ti a, pawh ni sela sermon video erawh a rawn thawn a. Kan hriat angin Pu Thapuia hi tun hmain Pune Pastor bial Pune Kohhrana din hmain Mumbai-ah Pastor a ni thin a, tichuan Pune Kohhran a din nan pawha a sursutu pawimawh tak te zing ami a ni a, a ni hovin helaia helaia kan hotu hmasa ten bul an lo tan a, chutiang chuan Kohhran phai lama din a tul zia hre chiangtu a ni a, a ni telpuina hnuaiah tiang hian Kohhran a lo ding tih ila kan sawi sual awm lo ve. Tiang mi, chutiang mi ina vawiina Pathian thuchah Min hrilh tur hi kan van nei em em mai a, tin ani hian min la rawn vei zui khawp mai a, hei kan member te Champhai lama haw te thleng hian a la vei em em a, tin kan Pune Kohhran group ah pawh Pathian thu tha tak tak min la rawn hlui reng thei a, a lawmawm em em a ni. Tunah kan thu hriltu sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung khat chang 12 atang hian, Tin, Zakarian a hmuh ve leh a mang anga hlauh pawh a hlau a. Nimahsela vantirhkoh chuan a hnenah, Zakari, hlau suh. I dil kha a hria sin. I nupui Elizabethin fapa hrinsak ang che. A hmingah Johana i sa tur a ni. Tin, nang i hlimin i lawm anga ama pianin mi tam tak an lawm bawk ang. Lalpa ngaiin mi lian a ni anga uaiin leh zu reng reng a in lo vang. Tin, chang 30 atangin tin vantirhkoh chuan a hnenah, Mari, hlau suh. Pathian ngaihsak zawng i ni e. Ngai rawih rai anga fapa i hring anga a hmingah Isua i sa tur a ni. Ani chu milian a ni anga chungnung bera fapa an la ti ang. Thuthianghlim kan chhiar te hi Lalpan kan za tan Patharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian. Vawiin chawlhni thianghlim takah Hripui leng karah Kohhran ho inkhawm nei thei lo mah ila, Lalpa kan Pathian tunlai hmasawnna hmanraw kaltlanga i Kohhran hote hmun hrang hrang atanga Nangmah biakna hun remchang min siam sak avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, Pune khawpuiah Kohhran ropui tak min din sak avang pawhin lawm thu kan hrilh a che. I Kohhran ho lo thang zel te, i Kohhran ho lo ropui zel te kan hmuh hian Mak kan ti a, i khawngaihna hi a nasa in kan hria a, lawmthu kan hrilh a che. Vawinia i thuchah kan ngaihtuah ho tur te, kan taksa, kan rilru, kan thlarau tan nangin mal min sawm sak la. Krismas lo thleng tur atana kan inbuatsaihna zawng zawng te pawh nangmah lam hawi a lo nih theihna tura mal min sawm sak tur chein Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Awle Pune Mizo Presbyterian Church PMPC member zawng zawng te, Kohhran dintu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Vawiin ni 20 December 2020 Kohhran inkhawmah Thuhriltu atana min ruat hi ka lawm tak zet a. Kan bialtu Pastor leh Kohhran Committee chungah lawmthu ka sawi hmasa a ni. Pune Kohhran kan din hnuah khan ka inkhawm ve hman ta lo va. Mumbai Kohhran lamah kum tawp lam programme nei nen, tina kum leh kan pem hun lo ni bawk nen, rilru kim lo takin ka chhuahsan ta kha a ni. Vawiinnia hetiang hun kan hman hian ka rilruah thil tam tak a lo thar a, Pune Kohhran din tura inrawnkhawmna hmasa nei tura Mumbai atanga Pune ka pan ni te, tin inrawnkhawmna zau zawk leh Kohhran din tura Mumbai lama ka rawngbawlpui te nen Pune kan rawn pan ni te ka rilruin Ka ngaihtuah let a. Tin chu mai bakah chuan kan Synod hotute atanga Kohhran din remtihna an green signal kan hmuh avanga kan lawm dan te ka ngaihtuah let a. Pathian Kohhran ho hlutzia leh Pathian Kohhran din hlutzia te min ngaihtuah chhuah tir a, vawiinniah hian ka lawm takzet a ni. Tin chu mai bakah chuan Kohhran din tura kan pastor rual zir leh te phur dan te ka ngaihtuah a. Tin Pune-a nu leh pa te thalai rual kalkhawm Kohhran din tura kan phur dan te ka mitthla a chang reng a, lung a leng duh hle mai. Hmuhsitna leh Sawichhiatna tam tak kara khami zana Kohhran lo ding ta khan Kohhran a nihzia a puang chhuak chiang hle in ka hria a. Jerusalem Kohhran hmasa zia a la ngai reng a nih hi tih te min ngaihtuah tir a. A chhan chu Kohhran lo ding tur tih chimih tuma bei pawl an la awm reng vang a ni. Chu chu India ram khawpui Kohhran te hian kan tawk nasa hle mai a. Chuti meng laiin India ram khawpuia Kohhran lo ding hi Pathian remruat a ni ka ti lo thei lo. A hlawkna tam tak kan hmu mek a, tin kan la hmu chho zel dawn bawk a. A hlawkna ber pakhat chu thlarau lam nun khawhar te tan a ni. Tin, Kohhran lo ding hi hmun hrang hranga awm te kan nih avangin. kan tan thlamuanna a ni. Kohhran lo dingah hian thenkhat chu regular taka rawn inkhawm thei te, rawn inhmang thei te kan awm laiin thenkhat chu Good Friday ah kan inkhawm a, tichuan kan reh vang vang a kan hna vang tein hun kan nei lova, Christmas ah hlim tak ten kan rawn inkhawm leh a, chutiang khawpa inkhawm hman lo tul avanga awm te kan nih avangin harsatna tam tak te pawh kan tawk ve a ni. Nimahsela, chutiang ang karah chuan he kohhran hian thlamuanna ropui tak min pe a, kan inkhawm tam thei lo nih pawhin Kan thinlung lamah hian sawtah sawn kan kohhran a awm, sawtah sawn kan biakin a awm tih ngaihtuahna keimahni thinlungah a awm a. Kohhran hian thlamuanna ropui tak, thlamuanna danglam tak min pe a ni. Damloh changte kan nei a, tin kan chhungte Zoram lama mi An boral chang te pawh an awm a, haw thei lovin khawhar taka chutianga kan awm lai pawhin Kohhran ho an lo leng khawm a, Kohhran hovin min tawngtai sak a, Kohhranin min kuah khawm a, Kohhranin min kuah lum thin a ni. Kan mangan te, kan lungngaih te, Kan hrehawm tawrh te, natna kan tawh chang tein Kohhran a awm a, min ngaihsaktu a ni. Chuvangin Kohhran lo ding hi a hlu em em a ni. Tin, India ram khawpui Kohhran member te hi tuiluang ang deuh hian ka tehkhin thin a. Member tam tak kan rawn awm thar a, tin a lo awm rei deuh tawh te a then Kan pem chhuak a, kan kal chhuak leh a. Chutiang ang chuan tui thar a lo luang lut a, a thenawm rei deuh te awm bawk mai ila, a then a hlui deuh te chutiang chuan kan luang chhuak leh a. Chutiang reng reng chuan member te kan in thlak a ni. Chutiang kan nih avang chuan inngaihsak te Inkuah khawm reng a tul a, inthlah dah a ngai thei lo va, ṭan mar pang reng a ngai a ni. Kohhrana lo lawi duh apiang te lo welcome te, tin, lo tel ve duh apiang te lo kuah khawm te hi kan hna a ni a, chutianga taimak chhuah reng tur pawhin Kohhran hote ka ngenin ka sawm che u a ni. Vawinia hian Krismas kan lo hnaih ta hle mai a, Krismas pual thuchah tawi te te han tarlan kan duh a, thufing ropui tak tak sawi tur ka hre lo. Hla siamtuin thu laumi a phak tawk a awm a tih ang deuh khan Vawinia hian kan Bible chang chhiar atang khan thil pahnih pathum chauh han tarlan kan duh a ni. Pakhatnaah chuan hlau suh tih hi a ni. Zakaria hnenah vantirhko a inlar a, Zakaria'n a hlau em em a, a mang ang a ni. Nimahsela, vantirhko chuan Zakari hlau suh a ti. Tin, Mari hnenah vantirhko a inlar a, Fapa, i hring ang, a hminga Isua i sa tur a ni, an tih khan A mang angin a hlau em em a, mahse vantirhkoh chuan a hnenah, Mari, hlau suh, a ti. Krismas thuchah ropui tak kan hmuh chu hlau suh tih hi a ni. He khawvelah hian mihringte hi hlau lo tura lo piang kan ni lo va, Hlau reng reng tein thenkhat chuan kan nun kan hmang a, chuti mek lau chuan hlauh nei tur pawh kan ni a, hlau thawng thin tur pawh kan ni a, hlau fo thin tur pawh kan ni. Hlau leh lo thin te kan ni a, hlau ta reng reng lo te pawh kan awm a ni. Hripui a leng a, Sipui leng karah chuan kan hlau em em. Tin chu mai bakah chuan hnam dang karah kan awm a. Hmeichhia te phei chuan a bik takin security te pawh kan mamawh a ni. Chutih mek lai chuan thenkhat erawh chu rawngbawlna tur kawng kan hnena kan hma inchhawp te ti ngam lovin kan hlauthawng thin a, hlauhna hian min hual vel a ni ber mai. Vawinia kan sawi tur hi chu Zakaria leh Mari nuna hlauh loh tur Pathianin a hriattir kha a ni a. Chu chu enge ni kan tih chuan keimahni kaltlanga Pathianin hnathawh a tumna kawng hi a ni. Pathianin min hmanna tur a kawng a buatsaih min kohna leh min hruaina chumi a tumna kawng a chu kan hnenah hian a lo thleng thin a. Chutiangah chuan mi tam takin chhuan lam te kan siam a, tlan bo na te kan kan ngaihtuah a, chutiang ang chuan Pathian hnen atangin hlat takah kan awm thin a ni. Pathian thil tum erawh chu Zakaria leh Mari hnenah hian kan hmu a, chu chu enge ni kan tih chuan anmahni kal tlangin Pathianin thil ropui tak, hna ropui tak thawh tum chu thil lo thlenga chu hlau suh tiin a sawi a ni. He Krismas lo thleng tur hun hlu takah hian Pathianin a thuchah ropui tak min hriattir chu keimahni kaltlang hian Lalpan engemaw ti a tum, keimahni kaltlang hian Lalpan hnathawh ve a tum, keimahni kaltlang hian midangte hnenah engemaw malsawmna thlen a tum, chutianga min hman a tum mek lai chuan sualin min tibuai thin. Hlauhthawnna leh manganna te, mahni insitna ten min tibuai thin. Chutiang rilru a lo thlen pawh chuan vawinia hian Pathian thuin min hriattir a duh chu hlau suh i hnenah ka awm. Rawngbawlna tur a ka tih te, nangmah kal tlanga hna ka thawh tumna kawng zawng zawngah hian engmah hlau suh min ti a ni. Tin a dawt leh a kan sawi duh chu Lalpa ngaia milian tih hi a ni. Zakaria hnenah vantirhko in a sawi chu, Fapa i hring a, fapa i nei a, chutiang ang hun a lo thlen hunah chuan ani chu Lalpa ngaia milian a ni ang, a ti. Tin Mari hnenah pawh hlau suh, fapa i hring ang, a hmingah Isua i sa ang, Milian a la ni ang, a ti. Tunlai khawvelah hian Pathian tel lo a milian nih te, Pathian tel lo a thil ti thei nih te, Pathian tel lova mi lar nih te tumna a lian ta em em. Chuvang chuan thenkhat chuan dik hlel deuh tak te pawhin thil an ti a. Chuvang chuan khawtlang ngaia milian te, tute ngaia maw ropui te, tute ngaia maw hian an lo lar thin. Mahse he Krismas hian min hriattir a duh ber chu Lalpa ngaia milian a ni. Lal Isua zirtirte hnenah pawh he thil hi a thleng a, Vanramah tunge ropui ber ang le tih hi an inhnialna a ni. Mihring nunah hian chu chu a awm fo thin. Mahse Pathian thuin a min chah chu Lalpa ngaia milian ni hi a ni. Lalpa nena leng dun thin, Lalpa tana inpe, a rawngbâwl hna lem thin, inngaitlawm taka Lalpa au thin te hi Pathian ngaia mi lian te an ni. Chu chu he leiah hian a pawimawh mai ni lovin van kan thlen hunah phei chuan a pawimawh lehzual dawn a ni tih hi vawinia hian kan hriat thar a pawimawh hle in ka hria. Tin a tawp bera kan sawi duh chu Pathian ngaihsak zawng i ni tih hi. Hei hi Krismas thuchah ropui tak kan tana lawmawm em em chu a ni. Pathian ngaihsak zawng i ni tih hi. Vawinia hian Pathian ngaihsak lo niin i inhria em? Pathianin a kalsan tawh che niin i lo inhre maithei. Tin Pathian nen hian hlat takah, Pathian atang hian hlat takah awm niin i lo inhre tawh mai thei. Tin, Pathian hian ngaidam thei tawh lo che emaw, Pathian hian ko thei ko duh tawh lo che emaw in i lo inngai a ni mai thei. Mahse he Krismas hian thuchah ropui tak min hriattir chu eng ang pawhin awm rawh, eng dinhmunah pawh ding rawh. Khawi hmunah pawh awm rawh, eng ang pawhin lo tisual tawh mah la, eng ang pawhin lo tluchhia in lo dai pial tawh mah la, vawinia hian Lalpa ngaihsak zawng i ni tih hi, Pathian ngaihsak zawng i ni tih hi min hriattir a duh a ni. Sual hian Pathian nena ta hla taka min hruai bo tum thin a, min an hruai ta cheng a, kawng chanve ah min tlan bo san a, min ngaihsak zui lo. Chuvang chuan Pathian min ngaihsak rengtu, kan mang an lai tanpui vartu hnai reng, Pathian ngaihsak i ni tih hi vawinia hian Pathian ngaihsak ka ni tih hi vawinia hian kan hriat thar atan ka va duh tak em. Kan ram, kan khua, kan thenawm khawvengte atangin kan kal bo va hla takah Khawpuiah tu maina an hmuh phak lovah kan awm. Chuti karah chuan Pathian ngaihsak ngai kan la dawng reng. Chuvang chuan vawiin ah hian unau duh tak teh u, Pathian min ngaihsak tu hi ngaihsak let ve turin he Krismas hian min ap a, he Krismas hian min chah a. Kan awmna pianga min ngaihsaktu Pathian tana rinawm a, amah ngaihsak let ve a, thil ti chhe te tal pawh ama tana nei ve turin vawinia hian min ko va, hlau suh, Lalpa ngaia mi lian i nia, Pathian ngaihsak zawng i ni, tiin Pathian thuin min hriattir a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Chang tak mai pawimawh tak ni bawk si kan ngaithla a a lo awm viau a ni pu thapui a awm chiah lo nanga chungah kan la awm hle a ni tichuan Pathian chawimawi nan hla kan sa dawn anga chumi hla kan sak tawpah chuan malsawmna kan inkhawm min ṭin turin Reverend Doctor David Lalrina kan sawm dawn nia. Kelhai pawn ang u. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim thiltithei a malsawmna leh thlamuanna duhawm tak chu NRDC inkhawm chhimtute zawng zawng hnenah leh ramtina rinna kan chhungte hnenah tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. Hmm. Eh. Lawm awm e. A sound kha lang lo mi? Lang e. Eh.